ka channel lo clear tu te in zava in chi bai ka buk le cheu tunchum kan video a chuan hei chole chana kelek chana kan ti ang chi alian chi le puri kan dan ka lo ti lang do na ya tui em a chuan hei ama sabera chuanin chana kha zan khwa in kan chi anga kan chi apom ma saphot do na ni chuanin ta hianin hei longpar panga paruk vel hi kaneya longpar panga paruk vel hi kan tilanga chuanin hei hi thakthing kor ani a chuan hei hi elaichi adum chi ania heng tiang hi kan nei chuan kan telanga chuanin thingpui fe a packet te ang chi kha kan nei chuan kan dul le kan telanga kha kan tel chuan chana hi alo sen thina aronga tinal thina marol chu vena yan thingpui fe kha ka tel don dawa chuanin chi thir fian ti khat ka tel boka ti hianin chana hi a min thleng kan chhum don ani chuanin hei ta hianin puri tur kha maida no ni le acha no khat ka tela du chuan maida langpon a siam theya du chuan acha langpon a siam theya chuanin chini thir fian ti khat ka tela chini hianin kan huna khana rong te ti moya chuanin hi ati tui boka chuanin baking powder hi thir fian ti khat ka tel boka baking powder hianin ati hnipanga chuanin ati puar thadu don bokani chuanin chi so khatlek ka tel boka hei hianin atui dan kha ati balance don ani ti hianin kan tel to zong hi uruk dewin kan metanga tel thir fian te ni ka tel le a tel kan tel nu hian ti hian kan acha nen hian uluk dewin ti hian kan met le don ani chuanin hei tuipa ngai ka tela tlemte te in ka tela voi le khata tel vak lo tur ani a chuanin kan ata nuai tur hi nem ve de uhlekin khallu tuklawin anem lampang shetin kan met don ani chuanin hei hi me ngal hetia lo hlom nu hian me vak lo tur ani a hei me vak kha chuanin alo hei ti hianin voi somthum vel kha thlenga khan ka pai thor a met lo khan chuanin hei alo nem deuta a chumi zuwa chunga hian tel tlem ka chula ti hianin minute somthum kan ngak ri don ani chuan ta hian tomato pum lian lutuk lo pum ni kala a hei ka chai phel phok a chuan hei so thing kutsung pui tiat vel hi ti hian ka chan sina ka tel boka tomato le so thing hi kan her koi don ani hei ti hian alo koi hlar thleng kha kan her don ani chuanin ta hian hei bela hianin bel ka chuanga chuanin tel thir fian lian hnih bor vel tur hi ka tela tel tlema alo sat deuhlek kan nga pa in hei ta hianin kalo entir anga hei masala kan man tur ania hei hi dhania powder ania hei zira powder hei red chili powder ania hei hi dry mango powder ania chuan chat masala te ai eng ani boka heng zong hi kan nei chuan kan telanga kan nei lo po khan masala kan nei ang kha kan du kha kan tel theya masala tel vak lo po hian atui thawa amaro chu hei hi asiam dan dik tak ani awangin kalau tilanga anei tena adu tena kan tel thei turin chuan kan masala ho kha bol pakhata mun khata ka da khoma chuan hei tui achim tok velin ka leya ti hian ka chok koi ta a masala kha
hei garam masala ania hei garam masala po hi thir fian te khat kha kan du chuan kan tel theya chuan hei masala chi hrang hrang te kha ahar sa tolo em tun lai chuan hei chenga man peklik lek hetiang te hianin dora leitur tam tak a oma voi khat man lek lek khan leitur a om thin ani masala chi hrang hrang tuna karon man te po kha chenga man peklik lek kha dora leitur in muang chuanin hei purun sen lian vak lo pum khat kha ka chan sina te la khan ka thla ka ti hianin a ut thlenga purun sen hi kan po ngai lawa a hel rim te lo ri atlema purun sen kha alo nem deuh thleng kha ti hian kan kanganga chuanin hei jira kha ka tela heng te po hi kan du chuan kan tel lo theya chuan heta hian ajwain ka tela hei hi pumta na tha a chana te pumina ngei lo te kha om lawa chuanin hei hi hing an tia rim hi ti tui ve em a hei po hi ka neya kan tela pumina ngeya heng te hing te po hi hing le ajwain hi kan thil kan digest na khanin apui do na kan nei lo ani chuan atil lo the ani chuan hei masala tuine na kan chaw koi kha kan leanga ti hianin kan kang don ani gelsi asima ka da mei salu tuka urlo turani tihan kan han chok nok nuka minute khat om vel masala kha kan nuwa khanin tomato le so thing kan her koi kha kan tel don ani tihanin tomato le so thing kha kan tel nuwa khan uluk takin kan chokanga minute khat borvel buk kha tihan kan kang le don ani kan chungin hei kan chana chum kha kan lo enanga hei a min to a chuanin kan du chuanin hei kan chum tel masala ho kha kan pai chuak vek don ani chuanin hei kan thil kan po kha kan tomato vel masala te kan po kha alo min to a hei a chung lang a hian tel hi alo tlinga hemi tel tling lai hi tlem kha kan ka suak chuak a hei hi nakina kan mangle don ani chuanin ta hian kan chana kan kha fian ni borvel hi ka kang masa ti hianin ka chocolate nok noka chumin nuwa chana hi ka rot somani ka ti soma a chan chu atui lo ti tak tu deuh atan khanin ati tui ve a hetianga ti hian chuanin tuna chuan kan chana chhum kha atui ne na vain kan tel to anga chuanin kan chokanga kan chhum sau bor don ani atui tam lu tuk te hi akang deuh thleng kha kan chhum anga chumi pa chuanin a masala te atui na te kha chana chunga alo lut don boka chuanin chi kha kan chhumna kan tel to a chuanin thir fian te khatling lo deuh ka tel le a kha chu chi kha chu keimani du aldan to khang kan tel mei don ani minute nga minute jukvel ka chhum nuwa chuan hei tui te kha lo kanga he tiang hian alo om to a ti chuanin kan chana kha alo ei thei to a chuan tel a tira kan lak man chua kha hei ti hianin kan ka tel le ta a chuanin ghee emo butter emo kha kan nei chuanin thir fian te khat kan tel le bok don ani hei hi kan nei lo chuan tel kher po ngai lawa ma se kan nei ani chuanin tel nge i lai yan ti tui em a rim te ti tui boka ti hianin kan chana chu alo ei thei to a rim tuin a tui em ani
tuna chuan hei kan puri kha kan lo kang don to anga hei alo nem tha to em a kan puri kan tur po kha chuan ti hianin kan dulen le te ta zir khanin kan ti bia langa nuai zung zung a ol sam nan khanin kan ti bia langa kan ti hlawm anga ti hianin kan da don ani hei thlengah hian tel tlem ti hian a be lo nan tel tlem ka tela chuanin tah hianin kan nuai tur tawka atta kan ti biala kha kan dah zel dawn ani hei ti hian ka lo ti bial zo ta a pakhat te te hi tel tlem tlem ka hnawih mawm deuh buka an in char lo nan te le a nuai ol sam zawk nan ani a a nuai na hianin hei maida dip kha ka hmang tawh lawa maida dip kha kan nuai thiam ngang lo kha chuan a man thei tho a a chan chu maida dip ka man lo na chan chu maida dip man hian tel hi a ti bal du a ti hianin kan nem phek dewa chuan ti hian a sawl zawng deuh hianin chhawle a puri an ei thin hi chu pan lo an nuai pan lo a pan lutuk lovin chhah ve deuh hlekin a sei zawng hianin an nuai thin a kan duh chuanin a bial zawng pawh khan kan nuai thei tho ani keimah ni thu thu ani ti hianin kan la anga kan nuai na a chung lam hi kan huna a hnuai lama kan dah dawn ani tela kan thlak chi a ti hian kan nem pilanga kan fian mang khan kan nem pilanga chuanin a ron puar deuh khan kan let thawk anga chuanin tel sa khan hei a chungah hian ti hian kan the zeuh zeuh anga a puar tawh hnuwa a lehlam a chung lam a awm hi leta kan tawh lo tur ani a ti hian tel sa kan the zeuh zeuh hian a rawng a rawn siam mawi dawn ani hei ti hian a ol sam em a it awm em bawk a ti hian kan chana le kan puri kha a ei thei ta a tui tak ani khati zawng kha ni a tu mutalin in lo tangkai pui le nge ka be se in lo siam ve le